Pasaltha thawnthu thang leh fal bung sawm pariatna ziaktu Machhuana Hrahsel Chalkhan khawtual lam pawh Chalkhupa te nufa an liam takah chuan an hlim viau dawn emaw an ti a, an hlim hauh lo mai. Lalngurupa ber chuan kha mihring Chalkhupa ka chhuah kha zawng a dik lo a ni a ti a ti mai a. Mahse thutlukna siamin An liam san tawhin khawi lam ramah nge an awm lah a hre bawk si lo. A mual kil dova a haw em em a, a rawn kai chang te hian lo ben thluk tawp a duh rum rum thin. Mahse ngaihtuahna fim hmang thin lal a ni miau va. Chuti mai chuan at thlak takin a che chuang lo. Chalkhupate nufa an liam atanga zanli zet chu chawmu mal a ei lo a nih kha. Valupa Tlanga leh Pasaltha Aibura te chuan Chalkhupa chu an ui em em a, Ralzi ka ni se a lawm rilru em em thung. Tunah chuan Liankaia leh a thiante hi an vawk lal len tawh ngei turin a ngai a, mahse a ngaih ang a ni dawn ta hauh lo mai. Chawngkung leh Chalngenga hi tina mai an lo ni aw zawng lo mai tih pawh a hre thuai a, hnawksak a ti ru nghal em em leh tawh a ni. He pasal tha hi a tirah a rilru a tluang viau si a, Hetiang em a nunchhia a pai ta tlat hi a mak khawp mai. Eng dang a ni lo. Mualkil dova vang vek a ni ber mai. A tupa chawilar a tum luat a, khaw in lungrual em em Chalkhan khua a ti chhe mek a nih hi. Farpui pasal tha Chawruma leh Mualkil bakah tlangval pali te chuan Lairuk lal in an pan mek a. A lo hmu apiangin in dam maw? In rawn lan teh nawla tiin Tha tein an lo be zel a, mipui lam hian engmah an hre lo nge ni dawn ni? Mualkil Pu Thova chuan Lal Inkai a han dil a, Lal Inkai dil hi an ni tan ngaiin lang lo mah se, Farpui Lal leh Mualkil te hi an damin zahawmna leh hawihhawmna an keng tel tlat thin a ni. Lal Darpawnga inah chuan Mualkil leh Pasaltha an lo awm nak nak a, Tlangaupa in Farpui Pasaltha Chaw Ruma leh Mualkil te an nih saw a han tih chuan Pasaltha Lengira leh Pasaltha dangte chu an meng muk nghal zak mai. Lianuka phei chu a meng rum em em mai. Lusei khaw pangngai tak, nunphung tha pangngai tak ni khua Pasaltha pakhatin hetia a han sawi danglam dawr thei hi a mak angreng khawp mai a. Lianuka hi pawi pasal tha khauh zet a ni a, paihte lam sumdawng thi hna zuar an khuah rawn kaiin an lalpa in tha tein a lo ti a. A nihna takah chuan paihte lam nen hian ral an lo bawh ho fo reng a ni. Mahse Lianuka leh a thian ten paihte thi hna zuar kal zel tur chu zui ruhin an that ta ngawt a. Pakhat tlan chhuak hlovin an lalpa hnenah a pasal tha te thil tih dan a han hrilh chuan an lalpa thin chu a rim em em a. Chutiang thil dik lo tih chu ka pasal tha pawh ni se a phu tawk hremna kan pe ang tiin an zawng a. Mahse Lianuka hi an zawng hmu zo ta lova, a thiante pahnih erawh an hmu a, an ni lah in in man tir ngawt ai chuan ti a lo bei let in an insat zui ta chiam a. Nun an chan ta a ni. Lianuka hian an thi hna lak zawng zawng kawl vekin Laldarpawnga hi a zah ve hial semin hei vang hian mi tha ni sa reng reng lo. A enkawltu a ute nupa avanga nun danglam ta em em mai. Darpawnga nun chu a ngaiah a hruai kir leh ta hlova, zep nak cheng lo. Lianuka hian Lusei tih tawh phawt chu thah rem vek a duh tih reng An lal dar pawnga hian a hre si lo. Lianuka nu leh pa hi thlan rawn rawt an tih mai. Lusei lalte thinrim intel khawmin thlan rawn an suat chiam lai khan nun an chan ve a. Chuvangin Lianuka hian Lusei chi te hi a haw ta em em mai a ni. Lal dar pawnga chuan, Ekhai, nangnin ni maw? Khaia! In va hlauhawm khup khup ve maw? In rawn kai dawn chuan min lo thawt lawk ve awm alawm mawle a han ti a. Engkim hre lawk sa vek a nih zawk avangin Lalpa chauhin lo bia sela an ti zawk a ni. Chawruma chuan, Ani hi a ni ngei ang maw? Kan unau pawi pasal tha in khaw rawn bel in sawi fo chu a tawr a tha in ral beihpui a chak awm hle mai. Keini Farpui leh Lairuk khua te hi zawng hrui hnih ni mai la hmun khat a bawk ang kan nih hi. Kan khua te pawh rawn kai ve tur a nia ti a han bia in Lianuk a la in nui thu in e khai Nangni pasal tha khauh pui pui in awm a, keini chemlek thiam ve sawlh sawlh tan in bulah zawng kan zak mai dawn asin, remchang te pawh a la awm mai ang, a han ti a. Laldarpawnga chuan eng lam thu ah nge in rawn lan ve tak hlawl mai? E, a ni dawn tak e, u ni intlin mang tak e, ka pasal tha te hian in pawi an sawi tlat mai a, hei kan lo inzilh mek a. Salam chawi turin leh ngaihdam dil turin naktuk maiah lo intirh kan tum ve mek a, mahse in rawn thleng hlauh chu a lawmawm e, a han ti luam a. Mualkil thova chuan ni e, a zia lo khawp mai. Nun hial in laksak em em chu a fel lo kan ti a, kan lalin min rawn tir a nih hi. Khaw dangte chu ni se a awm lohna pawh a awm hran lo. Nangni khuate em lakah kan beisei loh thil a thleng tlat mai a, a han tih chuan Laldarpawnga chuan ni e, a dik reng mai. Tlangbela te pawh ka inah chaw ka eitir a, nula an han rim ho kha duh aiin an tawng sang deuh a nih kha mawle. Ka rawl thar kai te an diriam mah mah deuh va, kan pasal tha ten thu awmzia an han zawt a. Kan khua atanga kan lalin a in dan tir cheu in nih hi. Kan lakah chuan tlawm zawk awmin in awm mai tur a ni an ti kher kher kha. Pasal tha leng ira thinin a tuar ta lo a nih kha mawle. A zia lo tak tak a ni. Tlangbela chu him tein khua a rawn kai tihna em ni? A han ti zui zat a. Mualkil Puthova chuan aw kai e. Reh lova chhungte erawh an lainat awm khawp mai a han tih chuan Laldarpawnga chuan ka tlangval pali nun a laksak ve bawk asin. Mahse in lakah zawng huai thei kan ni lo ve. Ka u in chawi tur a tih chu kan chawi ngei ang. Zanhnih han liam phawt se la, nih loh chuan a sar hu lai zawngin reh lova chhungte thinrim kan ti zual palh riau riau ange, thupa min lo chawisak dawn nia a han ti fel leh than a. Chutah Mualkil thova chuan, Chuti ve bawk maw a va zia lo ve? Kan hre hauh hleinem chutiang a nih chuan Lal kan hrilh ve phawt a that dawn chu tiin Laldarpawnga chuan a lo nih chu. Tlangbela pawh pasal tha ang mai a, kan rinpui zinga mi a ni asin mawle. Thudik sawi tur alawm mawle. An chanchhiatna chauh sawi loh tur a nia le. Unau karah thil tha lo a awm phah ang ka ti, a han tih chuan an khaw inkar ni se nileng kal chauh a ni bawk a. Chuti zawng khaw lam pan zai kan rel ang e. Zanlaiah zawng kan thleng mai ang chu, tiin Mualkil Thova chuan a han ti a. Mahse Laldarpawnga lah in chuti mai tur em ni? Nangni in rawn lang a. Engvang pawh ni se chawbar lova liam in han tum. Min en hrang tan ta deuh em maw ni? a han ti a. Mahse Chuauruma chuan, Chuti zawng ni lah lo ve, kan rawn kai dan hian a zir lo va. Kan thu hawn ngai changin Lal leh Mualkil an lo awm dawn a, tih beidawn a fel lo ve, kan liam phawt ange a han ti a. Laldarpawnga chuan chelh zui ve mah se an liam lo thei si lo. Laldarpawnga fin zia mai kha pui tak a ni. Khatia a tih lai te khan a rilru zawng a nui a nui awm e. Pasal tha Chuaruma ten an khaw lal in an kai chuan Zing lam a nih tawh avangin a tu ka sawi ho that atan an ti lo thei lo. An mualkil te thudawn dan leh tlangbela thusawi a inmil ta tlat lo mai chuan Lalpa leh a rorelpui te ngaihtuahna a ti vak thui kher mai. Tlangbela an dem dawn dawn mai. Val upa Zela chuan tlangbela han kovin a rawn thlen chuan Mualkil Puthova chuan, Awle, hei Lairuk khaw lam chu kan va kai ta ngei a, an Lalpa min lo chhan dan chu kan beisei loh ang a ni tlat mai, tiin Laldarpawnga thusawi chu a han sawi chhawng a. Tlangbela chuan, A khai a, chutiang a dawt sawi tur em ni dawn le? Keini chuan kut hmawr pawhin hriam kan chawi hman hleinem. Ngawi teh u, Lalpa Chalkhupa khan engkim a hria ang. Kei chu min hnung khirh bakah engmah ka hre mumal lo va, chuvangin Chalkhupan. Mi rawn phelh lai pawh ka hre mang lo a han tih chuan Tlangaupa chuan Chalkhupa han ko thuaiin a rawn thlen chuan Lalpa chuan thil awm dan a han sawi zui a. Chalkhupa chuan, Lalpa, ekhai, thu dik an sawi hauh lo a nih chu. Ani Tlangbela chuan engmah a hre lovang. Kut an thlak nasat em avangin ni khaw hre lova siam a ni miau si a. An tawngkam kha mak ka ti em avanga zuk bih ve mai ka ni a. An naute pahnih nun ka laksak a. Pahnih kha chu an nun ka laksak a, a dang pahnih kha chu Sapuiin an nun a laksak a nih kha. Engah pasal tha an awm a ni lawm ni? Dawt an sawi a, a han tih chuan Lalngurkhama chuan, Awle, eng pawh ni se kan khua leh kan naute khua inkar hi a buai ru tlat mai. Eng emaw tal chu kan tih a ngai nih hi. A finfiahna chiang tak kan hriat a ngai nih ber hi, a han ti a. Lairawk lam rawn liam an tum bawk a, lo nghak phawt mai ang tiin an ṭin zui ta hlawm a. Tlangbela leh Chalkhupa in lam pan chuan eng eng emaw sawi pahin engkim an sawi kha ka hria a, tha lam hawi an tum reng reng lo a han tih chuan Chalkhupa chuan kei pawhin ka hria lawm, tuna rawn liam an tum pawh hi fimkhur a tulin ka hria, eng emaw zawng tih an tum dawnin a lang riau mai a han ti a. Tlangbela pawhin ni e, Laldar pawnga rilru zawng ka hre chiang tawh alawm. Mahse kan Lalnu leh Laldar pawnga sa unau an nih avangin a chhe ber zawng kan Lalpa hian a duh ka ring lo. Chuvangin engtin nge maw ka tih dawn ni a han tih chuan Chalkhupa chuan kawng a awm mai ang. Tlangval i hmin theih ang ang lo hmin mai la, khua lo veng reng sela a him ber mai a han tih chuan Pasal tha Chawruma chuan, Min lo nghak teh u, in in lam ka rawn kai teh ang tiin a rawn koh avangin an lo nghak a. Chawruma chuan, Laldar pawnga mai mai kha eng emaw tak tih a tumin ka hre riau mai a, kan Lalnu unau a ni vei nen a buaithlak riau mai a han tih chuan Tlangbela chuan, I lo ring ve maw? Keini pawhin kan lo ring ve sa reng a, nangin chutia i lo rin hlauh chuan a that chu a han ti a. Chawruma chuan, Sial ngena phei chuan tlangval a tam thei ang ber nen lairuk pan mai a duh a nih kha a han tih chuan Tlangbela chu lawm kher mai. Lo sul hawn hun awmah Chalkhupa chu chhuakin ram lamah a liam ta vung vung mai. A nu leh Raldova chiah a tum a hrilh a, Raldova leh a nu hnenah, Ka finfiah loh chuan ka u Tlangbela zawk hian rinhlelh a kai dawnin ka hre riau mai. Keini thu ni se khual thu chauh a la ni mai si, a ti a nih kha. Lairuk khua ten zan hnih a liam leh hnuah Farpui rawn kai an tum hma ngei a, a khua tih buaia thudik finfiah ngei a tum ran mai. Tumah nghah ngai an awm lo bawk a, a chak par par ngei mai. Mahni a ngaw chhah ni lem lo mah se a han ta leh chu nuam a tiin a vahvaihna ngawpui te kha a hre chhuak thuai a. Kar lovah tlangbela an lo manna kha thlengin kawr a han zawh hlek a, Raldova sawi ang ngeiin Lairawk khaw panna kawng chu a lang nghal a, khaw inhnaih tak an ni satliah lova unau khua a nih miau avangin Eng emaw thula hmanhmawh taka tlan a ngaih pawha buaina em em awm lo tura kawng siam an ni bawk a. Khaw dang kar kawng nen chuan a danglam kher mai. Zan rei em em lova thlen tum a ni bawk a. Mi nileng hahdama an liamna chu rei lo teah a pal thleng thuai dawnin a lang ta riau mai. Mahse, lenglen vanglai awm a thlen chuan An hma lam hla vak lova meichher eng ruih mai chu a hmu ta tlat mai. Hnaih zelin chutah le mi 30 rual zet mai chu buk pali ah lo awmin helai hi Lairuk ram chin a la ni a, buk hi chu saksa ve reng a ni, an lo nui thler duai duai mai. Farpui pasal tha leh mualkil ropui kan tih thin. Pu Thova kan Lalpa in a lo chhan dan kha a fingin a bum chiang teh e. Nak zan maiah kan ti buai nasa dawn si a tiin an nui nasa mai a, an ri le lu a, eng lem an ngaihsak lem lo. Chutih lai chuan Chalkhupa chuan chet lakna remchang a dap ran mai a, nun laksak chu a theih hram chuan a tum lo. Mahse, kawng dang a awm lo a nih chuan a tul ang ang a chet mai a pawisa lo. Chutih lai chuan pakhat chuan. Tlangbela kha a lu khai ka duh a nia. Kan thiante pahnih nun a lo la thei kha mak ka ti hle mai, a han tih chuan Tlangbela te tibuaitu zinga mite pawh an kim thap mai. An titi danah Buichhia laih loin a inpuang tih zawng zawng an nei tawh. Pasaltha Lengira pawhin eng eng emaw sawiin Pasaltha Thanala pawh a tel ve bawk. A tuk maiah Lianuka leh Lianhniara hovin a tam zawk rawn liam thlak leh an tum a ni. Chutih lai chuan pahnih chu meichher eng lem lo kengin an buk sir lamah liamin an inthiar dawn niin a lang a. Chalkhupa chuan zui vatin pakhat chu a thu fel tawh a, Pakhat la thu fel chiah lo tukhum ri chawrin Chalkhupa chuan han tukin pakhat lo tho kang hrawk bawkah chuan a han chum zui sawk mai zawng. A inthiarna lamah chuan let thla tawlhin a tal nawk nawk a, a reh zui hmak mai. A tuktluk pa chu han pu kang nawlhin pen li emaw a han pen hman tih chuan Pakhat chu faifuk rat rat a rawn chhuk ve in Chalkhupa chuan a mi put pa dah in chu pa lo hnai zel chu a mi duh pakhat a nih hai hek lo. Chu pa liam tlang tur hnung lamah ding in a lu chu a han tuai vir sak rawp mai. Chu pa ringkawi nuai a tlu zawi hnawk chu chiang zet a bih in a mi put lai nen chuan lai rawk khaw lam pan in a liam ta rih a. An buk awmna atanga thawm hriat theihna laiah chuan awm ranin a mi man pa ka hnawhin a hnung khirh nghet kher bawk. Zanlai a thleng tep ang tihah chuan an ri ta nuai nuai mai. Lengira aw ring zet chuan kan khaw lam panin a liam tlat mai. Mi pakhat hnu chiah kan hmu a, mahse pakhat an ni hauh lovang ti lang langin Thanala chuan pathumin buk lo veng ula, hnu kan han chhui lawk ange a han ti a. Mi 30 rual kha an ni ve bawk a, an thawm a tha kher mai. Chalkhupa khan a hnu chiang taka ti lang zelin a awmna atanga mau tluk nga emaw awmah hnu thupin a mi man pa chu thingkakah a tawn bet hmiah mai. An liam san ta vek tih a hriat hnu chuan buk awmna lam pan vatin pathum chu ngawi reng a lo awmin eng pawh an hre ngam lo. Pakhat chu a mi duh zinga pakhat a ni tih pawh a hre chiang a, nun lak loh a duh rualin a loh theih loh ah ngaiin a kawnga a hriam han phawiin muangchanga buk pan hnai zelin buk chhunga titi sar sar thawm chu a hre chiangin an ruahmanna zawng zawng a hre chiang hle mai. Chutiang em em a sual maw in lo nih le? tiin buk bang awng remchang laiah chuan a hriam chu rawlh da da in chutah A kut phah lehlam chuan a hriam hlauhawm zet mawngah chuan na zet a han bengin mau zum zet dawk zawk chuan pakhat zak dawhah tak lut thuiin a tlu nghal a, a rum nghal dur dur a. Chutih lai chuan buk bang sat kaw hawkin Chalkhupa chuan pakhat hrawmah chho zawnga han chhoh chhunin a thlak ruala pakhat au vak vak nakah chuan han nghawk chawrhin Chu pa chu a tawm tawk mai. Rang taka chu pa banah vuanin a han pawt dawk zawk a. Chu pa hrawk bawk chungah chuan a han hmet zauh a, chu pa chu mel rengin reilo te ah a harh leh dawn avangin chak zetin khaw lam a panpui ve ta thung a. Khawvar tirh chuan Farpui ramvalh chu a kai leh hman reng tawh. Lairuk pasal tha te ni se an buai em em a, an mi um ni se an um phak lo em em danah ni theiin an hre lo. Thanala chuan, Nangnin khaw lam pan ula, keini kan kir leh ang a han ti a. Lengira leh mi 10 khaw lam panin an liam a, midang chu an kir leh a, An lo kir leh lamah hian thingkunga a phuar beh khan an thawm hriain a lo hmu thei. Mahse a au thei bawk si lo va. Thing zar tih chet tumin ke chet a han tum a, a lo inphuar vek bawk si. A kut ni se hnung lamah lain thingkung hnung zawnga kuhin a lo inphuar bawk si. Tih ngaihna awm hek lo. An pasal tha te chu a thlir liam ta ngawt a. Amah mantu kha an khaw lam panin a liam tih chiah a hria. Mahse tunge a nih pawh a hre chuang lo. Than a la leh a hoten buk an va thleng a, an naute pathum zinga pakhat chu an hmu hauh lo va, pahnih lahin nun an lo chan reng mai. An naute nun laksaktu hriam hman hian a ti buai kher mai. Chem a ni si lo, fe a ni bawk si lo. Thanala chu a thinrimin a inhrosa kuk kuk mai. Tih vak ngaihna awm bawk si lo. Hnu an han bih lahin an buk panna hnu leh an khaw lam panna bak a lang bawk si lo. A naute chu hrawkin a vin tuar tuar tawh mai. Ruang pahnih let rengin an faisaken ber kher ni se pakhat hian bawhin thisen nen a inchiah piah nuai mai si. Lengira te ni se khaw lam pan zelin khawvar dawn hnaihah khua an han thleng dawn a, khaw lamah ni se engmah an hre ve lo tih hriat takin an la muang hle tih a chiang si. Khua erawh an kai ta reng reng a. Chalkhupa chuan a mi man pa chu tuiah han hnim pawpin chu pa chu a harh chiang kher mai. Chalkhupa chuan nang hian thu dik i sawi phawt chuan ka zuh ang che tiin a fapa rual emaw lek thu a awm ngai ta chu hrehawm ti hle mah se a la hriat ngai reng reng loh pa hi a hlauhawm zia a hai si lo. Chu pa chuan eng thu dik maw a han tih chuan Chalkhupa chuan Tlangbela leh a thianpa in tih dan kha mawle. In lalpa la in dawt a sawi leh ta nghal a, dawt sawitute zawng zawng chu ka zuah lo khawp ang che u a han ti a. Chu pa chuan a hlau ru kher mai. Engkim ka sawi ang. Keini te zawng kan duh emaw duh lo emaw pasal tha leh lalpa thu zawm mai kan ni a a han tih chuan Chalkhupa chuan ka hnenah sawi a ngai lovang. Farpui Lalpa hnenah zawk i sawi dawn nia, a han tih chuan chu pa chuan a hlau zual kher mai. He pa hi Farpui khawmi a nih a hre bawk si lo. Tungei nih le? a han ti ngawt a. Chalkhupa chuan, Mi dik te tan thian ka ni a, mi dik lo tan chuan thang leh fal ka ni e. Thang chuan enge a tih a, fal chuan enge a tih theih zawng hrilh i ngai dawn em ni? a han tih chuan Chu pa tan hrilhfiah ngai lo. Chalkhupa chuan, Farpui Lalpa hnenah dawt i sawi leh sawi lo a thuin i nun tawpna ni a ni ang, tiin khaw lam panin a liampui zui hnak hnak mai. Lairukpain a biak pawhin tawng thei lo ang maiin Chalkhupa chu a tawng leh ta eih lo va. Khua an hnaih khat e tih chuan chu pa hrawk bawk chu a han hmet kalh rawk a. Chu pa chu a mel leh reng tawh mai. Raldova chuan Chalkhupa sawina a lo nghakin Raldova chu lal in panpui tur a tiin Chalkhupa chuan a hming sawi hauh lo tur a tiin in lam a pan ta nal nal mai. Lairuk lal Darpawnga chuan a pasal tha te rawn kir chhan a han zawt a. Leng Iran a han sawi chuan Lal Darpawnga chuan ka va awih lo mai mai e. Mahse nun chan an awm si a maw? Kir leh thuai ula, Tlangval hruai belh rawh u. Farpui lam pan rih loh tur chanchin min rawn hrilh vat dawn nia. Lian Uka leh Lian Hniara khaw lamah chuan an awm hi tiin mi sawm dang hruaiin an kir leh ta nal nal a. An buk an thleng tep tih chuan Chalkhupa mi man thinga an phuar beh pa kha an hmu ta nawlh mai. Mak an ti em em mai a, chu pa chu la thi lo mah se a chau kher mai. Tunge hetiang a titu che hi an han tih chuan chu pa lah in ka hre lo. Mi pakhat a ni a, kan khaw lam panin a liam a, in liam lai pawh ka hmu reng che u, ka ko thei si lo che u a, in va hnan mai ka ring asin a han ti a. Buk lamah pheiin than a la leh a naute ni se an lo buai em em mai a. Nun chan pahnih lo awm leh rengin Tihian mi pali nun chan an awm bakah pakhat a bo zui ta hmiah mai. Lairuk lalin an tlangval pali in nun an chan tih a hre zet chu a ang ring dur dur kher mai. Mahse awmzia awm tawh si lo. Liam thuai ula, va dap rawh u. Pasal tha in awm a, hnu in hmu thei tur a ni. A lu rawn khai hawng ngei ngei ang che u, a ti ta hlur mai. Lianuka chiah khua ah a awm ang. A bak pasal tha chu liam vek tur. Farpui lamah kai reng reng sung che u, a ti zui bawk. Farpui Lalpa chuan, E khai, nang hi ka beisei loh i ni tlat mai. Engei tawh le? Ka tlangvalah pawh hei, rawl thar tih mai tawk emaw chauhin kan dai maiah tluin a hmu che a, a rawn pawhawng che a nih hi. Bawlpuiin a enkawl hnuah che I zia ta viau mai, engei tawh a? Lairuk mual kil fapa ka daiah lo let reng mai chuan chhan a nei ngei ang a han ti ta then mai. Chu pa chuan tuin maw min rawn hruai a a han tih chuan Lalpa chuan kha kan khawtual pataima Zachhawna fapa khan mawle. Kha amah pawh la awm kha. A han tih chuan chu pa chuan mak a tiin a hawi kual nasa mai. Raldova chuan, Kan daiah thing la tura ka liamin i lo bawk reng mai a, i thi tawh emaw ka ti hial asin. Mahse i lo dam hlauh chu a lawmawm e, a han ti a. Chu pa chuan amah mantu ber pawh awm lo ta chu, Lalpa tu emaw in ka thianpa nen kan ram vak lai min rawn bei thut mai a, ka thianpa phei chu a thi ta a ni awm kha. Tunge a nih a? Engvanga khatia min rawn ti ngawt nge a nih ka hre lo. Ka hmuh ngai a ni lo, a han ti ta daih mai. Chutah Lalpa chuan, In Lalpa chuan kan khaw lamah tir a nei em? a han tih chuan, Chu pa chuan, Neih kha maw? Pasal tha Chuaruma te lo kai dan leh an kir hnua Lalpa rorel dan chu sawi lovin, a tha lam zawng chauh angin kan Lalpa chuan a sawi kha, a han tih chuan, Lalpa chuan, I duh leh in khaw lam i pan thei a nia, a han tih chuan chu pa lah in an khaw lam pan thuai a, an pasal tha te engkim hrilh chak zek zek in, Lalpa, tukṭhuan bar zawhah ka liam ang, a ti ta a. Lairawkpa hmanhmawh zet a an khaw lam pan a a han liam zet chu a hmanhmawh in an pasal tha than a la leh leng ira te buk ah an la awm a ring a. Hmanhmawh luatah a han inchhuih leh ang chawrh mai thin. Chutia a liam lai chuan a hma zawnah chuan rawl thar amah mantu ngei mai chu a lo ding ta tlat mai le. A tlan lai chuan ding chawtin, In Lalpain min chhuah alawm, min tibuai tawh suh a han ti a. Chalkhupa chuan kei chuan thu dik i sawi chuan ka chhuah ang che ka ti a. Mahse, dawt i sawi miau va. Ka chhuahna chhan tur che a awm lo. Thudik sawi chu a har viau em maw ni le? Dawt zawk i sawi tak a, a han tih chuan chu pa chuan mak a tiin, Lal inah khan he pa hi a awm ve pawh ni si lo. A hming a zawh lahin mi dik lo tan thang leh fal ka ni a ti mai si a. Farpui khuaah a awm ngai bawk si lo. Mak ti takin eng eng emaw sawia tlan tlang puat a tum lai chuan Chalkhupa mau fei ken chuan chu pa nak tlang zawkin a rawn chhun ta thawih mai le. Chalkhupa chuan pan hnaiin Chalkhupa bulah zawng dawt hian hmun a nei ve lovang tiin chu pa lu chu a han sa chhum hmawk mai. A taksa chu eng tin tin emaw theh thangin Lairawk khaw lam pan nal nalin Than a la te, buk lamah an la ri nuai nuai tih pawh a hmu reng a, tumah ramri pel an awm lo. Mahse an tum danah hnu bih zau an tum hle niin a lang. Chalkhupa chuan en vang vangin hetiang a nih chuan chet lak mai pawh a tul leh dawn in a hria a, engpawh ni se a lukhai chu Lairawk khawlaiah tak va khai phawt chu a tum a nih avangin midang hmuh loh tur zawng a her kawiin a liam ta nal nal mai. Lairawk lal inah pawh mualkil te an buai nak nak a, vawiin hi Farpui Lalpa hnena kan intiam ni a ni ta si a, engtin nge ni ang an ti laih laih a. Lal dar pawnga lah in engah mah ngai suh u, Kan khaw buaina chin fel hmasak phawt tur a han ti rum ul mai a, chutiang tur chuan khaw thim phawt a ngai bawk si. Lairawk khaw pangngai pasal tha hming koh theih pali ngawt awmna khua hetiang taka an buai ta mai hi Lalpa ber chuan a hrethiam lo, a ang dur dur reng mai. He Lalpa hi maksak taka awm a ching leh nghal. A thinrim deuh hi chuan chem leh fei lekin a inhro sa chiam chiam zel mai a. Chalkhupa chuan Lairuk daiah chuan thang a han siam a, silai kawlh lo mah se an pal rual a, maufei pahnih rawn dawk chhuak zawkin a paltu chu a rawn khawh nghal theih turin a siam a ni. Ram lamah ni se pasaltha pahnih hnu eng hnu mah hmu si lo thinrim chau bawk si chuan An naute vin khur khur rengin tlangval te meng tha ngam mang tawh lo an awm nawk mai. Dai vel hruttu Lianhniara te lam an duh tawk tawh avanga Chalkhupa pawh buaina nei lo a ni. Hnu a hnutchhiah reng reng Lairawk khaw lam pan a nih zel avangin Pasaltha Lengira leh Than ala tan pawh buai loh rual a ni lo. Buk tuala an awm thap lai chuan tlangval pakhat chuan. An buk piah lawka thisen far leh an khaw lam pana hnu thar zet a han hmuh chu an han en laih laih a. Thanala chuan daiah an lo thal mai ang. Kan hahdam ve loh chuan nizan lam inchhing bawk si lova a han tih chuan Lengira naute phei chu an lo chau zual em em tawh a lo ni. Lo sul hawn hun awmah chuan chhum lei vak a tamin Lairuk khua pawh chhum lei vakin a bawh chuk mai. Ruah a sur mai dawn emaw tih tur a ni a, lo sul hawng hmuah tur an awm lo va, naupang tual chai pawh an khaw awm danin a zir loh em avangin in lam panin an hawng sap sap hlawm a. Lal in bakah in tin kawngka a inkhar takah chuan Chalkhupa chuan thingtuai pakhat hmawr chu zumin a mithah nghawng chu han sawh sawkin chung lamah lekin Lairuk khaw lam panin khawlaiah chuan a va phun vu a. Chak zeta liam lehin Lairuk khaw tual mi thenkhat chuan chiang lo ruai chuan an lo hmu a. Midang tura an ngaih loh bakah chiang taka hmu an ni lo vek a. An khaw tlangval tu emaw berah an lo ngai mai. Ni tlak dawn suar suar chuan chhum chu bo leh vek tawhin ni tla tur chuan Lairuk khua pawh rawn en utin naupang pawh an tih dan pangngaiin pawnah an lim chhuak leh nghal a. Mahse, Laumang ang taka au nghal tuar tuarin in lam panin an tlan kir chawn chawn mai. Pasal tha lian uk a rawn tlan chhuak nghalin tlangval dang dang te pawh an rawn tlan chhuak nghal a. An tlangval lu bung lo intar vu an hmu mai zawng. Mak tihna leh hlauhna an nei lo thei lo. Laldar pawng a rawn langin, Da inveng a ni lawm ni? Ka khawlaiah ngei maw hetiang a rawn tih tak le? An va han chak dawn lo em em ve le. Dap chhuak ngei ngei ula engzat pawh ni se, a lu ka khawlaiah hian ka tar ve tur a ni, ti tuar tuarin mipui rawn pungkhawm tuau tuau chu enin pasal tha nep lutuk nei zawng kan him lo a nih hi. Keimah ka chet chhuah a ngai dawn ta a nih hi, tiin ang buan buan pahin a tlangval lu chu an tarna nen pawt dawkin in lam panin a lianpui nul nul a. Bungsawm pariatna kan zo leh ta. Lo ngaithla thin tute in hnenah lawmthu ka sawi e.